Kolkata meeting Serampur Council meeting la ti turpoi mo neya kakal voin ni samnera paruk aron ho tur ka in bo sai lai jing ka thau airport kan thlenga helaya Zawlnuam kan Biak In kan thu kan thriatin poi ka ti hle maya mundanga hankal sanchi ni in ka helawa ti chuanen tukina Kolkata atanga ron chuakin Biak In kan na mun Zawlnuam ten kan pantanga la mun kan thlenga Kohhran ho te hleih ziate kan muin an khongai thak ka ti hle mai Biak In hetiang hi kan nei le thei don ngai em ni te an ti an hai viaw ani pon ni se pathian in Biak In thazok min pele ngeng ti ka ring tlata he awan doi na chung chang hian Kohhran ho te poin tong trai le theiang anga tan kan la khau hi tu lein ka ria Biak In ba ka hianin furniture le thil eng man thil poi mo dang noi som ni chuang zat man kang lovin kang ral vekin an ria ani hleih kan hriat theuh angin tukin jing dar ni dar thum vela khanin Zawlnuam Vengpui baptist Khawtlang Biak In chu chan le wang hriat lovin kang ral vek mai khania theih WhatsApp te le news sang te po kan lo hreto hlomin arin oma hemi chungchanga hian kan hriat ve le ES Aizawl lama ka rong bol pui te nen tan thla in kan general secretary te nen ti hian kan han thleng thlanghal ani hmun han mu han thlen chuanin rilru na zual du khop maya ma se khalam khatun tu man soi kan tuma ni lova helai kang maya chuak ti hriat ve le Khawtlang mipui zong an tan khoma engma kan po hlau lovin huai sen takin theih ang te lo seng hoin Zawlnuam mipui te an tom ngai em man huai sena hemi hian Khawtlang mipui zong te chunga te Kohhran pol rang te chunga te lom thu kan soya tin voina phei chuan helai Zawlnuam Vengpui ni mai ni lo borai tang te zol pui le chhe vel rang atangin natlang in lo khat mup ti te kan ria thamon thla ka kan loma tin Khawtlang thuai tu te ponin ngai tu saka tu na hen video lama te po malak tum mek nin kan ria heta min laina ta min khongaya min lo boi pui tu te zong chunga lom thu kan soya tin chu ba ka chuan he thu hriat ani ve le hian Mizoram mun sang le rampon tang te pon laina tu du sak tu tam tak kan hmua an ma ni tan pui du in hong thom te po kan hria lom thu kan soya pathian in helai hian Biak In thazok le changtung jok te po min peng ti kan ringa tun hmunah hian in mi tong tai pui zel na le theih anga min support na Mizoram baptist Khawtlang Aizawl area ai point karon ngenin in zawai chunga lom thu kan ron soi ani kalome